Korinthon hnih bunga chang 15. Tin, a nungte chu anmahni tan an nun tawh lova, an thi aia thi a tho leh tan chuan an nun tawh zawkna turin a ni. Mi zawng zawng thi aiin a thih ni. Nausen chu nausen a ni kumkhua tur a ni lova, chutiang chiah chuan ringtu pawh thlarau lam nausen a ni reng tur a ni lo. Nausen piangthar tih tawngkam Bible-in a hman hi tihsual palh a ni lova, Krista tana kan nun kan hlan rual hian thlarau lam nausen kan nih thu sawina a ni. Pathian chuan a chhungkuaah min seng lut tur leh Kan nun thlak danglam turin keimahni ah hna a thawk tawh a. Mahse, nausian pianghlim ang hi kan la ni a. Kan la chak lo em em a, dimdawi kan ngai a ni. Thlarau lama kan thanlen theih nan chuan nausenin a thanlenna tur atana a mamawh ang chi zawng zawng hi kan mamawh vek a ni. Mahse, thlarau lam puitlinna chu enge ni ang le? Ka fate pianna kha ka tan chuan ni chhinchhiah tlak tak vek a ni a. Chutih rual chuan ka tan chuan ka fatlum ber pianna kha a chhinchhiah tlak lehzual. A chhan chu nau neihna room ah ka nupui Ruti bula doctor in awm ve min phal vang kha a ni. Mipa naupang ka nih lai khan ka pa farm ah ran piang lai ka hmu zing hle a. Mahse chu nen chuan kan fapa piang chu inang lo tak a ni. Tuna nau piang chu mihring a ni a, chu mi piah lamah ka fapa a ni tel bawk a. Nau pian dan hi thil mak tak a ni tiin an sawi thin hi thu dik tak a nihna chen a awm. Ka fapa, Neta pian kha a mak danglam a, ka tawnhriat zinga ka theihnghilh leh tawh ngai lo tur thil a ni. Ruth-in a fa hmasa ber a neih atang tawh khan He kan fa hi Pathianin min rin tawk em avanga enkawl tura min pek a ni tiin rilru tawngtaina ka hmang a. Nu leh pa tha tak kan nih theih nan tiin ka tawngtai a. Kum a lo liam zel a, Pathian chuan Krista hnena hruai thleng turin min pui ang tiin ka tawngtai a. Pathianin veng sela, Pathian mi niin lo sei lian sela tiin ka tawngtai mawlh mawlh bawk thin. Kan fate zawng zawng tana kan tawngtaina thin hmang chuan Neta tan pawh Ruti nen nitin deuh thawhin kan tawngtai thin a ni. Ka hriat reng chu khatia Neta tana ka tawngtai lai khan rilru chhungrilah hlauhthawn rukna a lo awm a. Ka thil hlauhthawn ruk chu eng thil emaw in ka fapa than lenna tur kawng hi a la ti thuan awp palh ang tih hi a ni. Nat thutna te, ram tui lei loa awmna te, accident te leh thil dang tam tak a then lenna tur ti chhe theitu leh thihna hial thlen thei thil te chu a chungah thleng palh ang tih ka hlau rilru hle thin. Ka sawi tum tak chu hei hi a ni. Nausen chu a duhawm em em a. Chutih rual chuan nausen ni kumkhua turin kan duh lo. Chu mai bakah naupang emaw, tleirawl emaw ni kumkhua turin kan duh bawk hek lova. Chutianga an awm anih chuan thil dik lo a thleng tihna a ni. An thang lian lova, an puitling thei dawn hek lo tihna a ni. Nausen chu lo thang lianin naupang a ni ang a. Naupang chu tleirawl ah, tleirawl chu puitling a nih thlengin a thang lian chho zel tur a ni. Rilru leh taksa a naupang a than mawh viau chuan a lungchhiat thlak em em a. Chu ai pawha la lungchhiat thlak zawk chu ringtu ni ve si a thlarau lama thang lian thei reng reng lo nih hi a ni. Thlarau lam nausen ni reng tur kan ni lova, Pathian chuan thlaraua puitling turin min duh. Bible chuan, Puitlin lam i pan ang u tiin Hebrai bungruk chang khatah min hrilh a ni. Nausen piangthar te angin thlarau lam hnute engmah pawlh loh chu chak rawh u. Chumiah chuan chhandamna tling khawpa in than len theih nan tiin min hrilh bawk a. Naupang nih tum chu mi puitling nih hi a ni a, chutiang chiah chuan Kristian nunin a tum chu thlarau puitling nih hi a ni. A nih leh, eng nge puitlinna chu ni ta ang le? Mihringah chuan puitling kan tehna chu kum hi a ni mai a. Kan hmuh leh kan hriat theuh angin mi thenkhat chu puitling ni tawh mah se naupang ang maiin an khawsa thin a. Mahni hmasial takin leh atthlak takin thutlukna an siam thin. Chutiang mi chu mi puitling lo tiin kan sawi thin a, kum lamah upa hle tawh mah se an puitling lo tihna a nih chu. Mi puitling chu a taksa chauh a puitling a ni lova, rilruah leh nun honaah pawh an puitling thin a ni. A hnu leh thil awm tur ngaihtuah lawkna chang an hria a, anmahni leh midang a nghawng dan tur thlengin an ngaihtuah phak lawk thin. Chutiang chiah chuan thlarau lam puitlinna chu Kristian kan nih rei tawhnaah a innghat lova, pawi em em mai chu Kristian tam tak chu rinnaah an thang lian thei lova, hma an sawn hek lo. An tawn hriat han zawh chang te hian Pathian thil tih ropui tak an chunga thleng testimony sawi tur chu an hria a, mahse chutiang thil thleng chu hmana thleng tawh a lo ni si thin. Thlarau lama mahni awmna hmun pawh hre lo an ni a, kum nga vel liam ta a an thlarau nun kha kan en let sak chuan tuna an dinhmun nen hian a inpersan tawh hle thin a ni. Piangthar tawh chu an ni ngei a, mahse Krista a nausen an la ni reng tho a ni. Paula'n lehkha a thawn laia Korinth khua dinhmun ang kha an ni. Tin, unaute u, thlarau mite hnena sawi angin in hnenah thu ka sawi thei lo va, tisa mite hnena sawi angin ka sawi zawk kha. Krista a nausente hnenah sawi ang maiin tiin Korinth thawnkhat bungthum changkhatah chuan min hrilh a ni. A nih leh, engvangin nge rinnaah chuan kan then len theih loh? Sual mal pakhat keimahnia Pathian hnathawh lo dangchattu a awm kan phal tlat avang leh chu chu kan thlah phal thin loh avang a ni. A nih loh vek pawhin kan chheh vela cheng, kan chhungkua, kan thiante, kan zirpuite, kan thenawmte, kan thawhpuiten Pathian lam an ngaihsak loh avanga thlarau lam thanglian thei lo kan ni thei bawk. Ka tawnhriat atanga ka lo hmuh dan chuan ringtu tam tak rinnaah an than len theih lohna chhan ber chu thanglian tur an nih tih an hriat tawk loh vang leh than len ngaihna an hriat loh vang a ni tih hi a ni. Krista chu an tan a thi a, engtikah emaw chuan vanramah an la kal dawn a ni tih chu an hria. Mahse, chumi hma chu engtia awm tur nge tih an hre lo. Thlarau lamah an chak loh ngaiin an chak lo reng a, an puitlin loh ngaiin an puitling lo reng bawk a. Isua'n a zirtirte hnena thlarau nun famkimna a tiam kha an hre ngai reng reng lo. Helai thu hian nangmahah awmzia a nei ve em le? Ringtu puitlin lohna hian Setana chu a tilawm a ni tih a chiang a. Kristian puitling lo chu Kristian chak lo a ni a, midangte nunah Krista hmel a pho lang tlem hle thin. Ringtu puitling lo chu ringtu nghing reng leh nghet lo a ni a, piangthara da leh mai mai thin ho hi an ni. Krista taksa Kohhran an rin loh avangin Kohhran sawisel reng an ching a, Kohhran kehdarh theihna thlentu an ni thin. Krista a i thanlen theihna chu eng thil mah indaltir suh ang che. Nupa inlaichinna chu a kum tela a thanglian tur a ni ang chiah hian Krista nen in inlaichinna pawh a thanglian zel tur a ni. Amah i nei avanga i vanneihzia hi theihnghilh suh la. Amah i hmangaihna chu a than a kin mai tur a ni lo. Bible chuan, Kan Lalpa leh Chhandamtu Isua Krista khawngaihna leh hriatnaah chuan lo thanglian rawh u, tiin min hrilh a. I nuna Pathian hnathawh dal thei tur eng pawh lak bo sak tur chein Pathian hnenah dil turin tunah bul tan rawh le. I thlen tum ram, ringtu puitling i nih theih nan Pathian tanpuina chu beisei rawh le. Tumkhat chu Ruth-i nen hmanlai film pakhat, a changtupa in tleirawl pakhat a ngaihzawn chanchin kan en a. Chu tlangval chuan, I lo puitlin hun thlenga nghah che ka thei lovang, a ti a. Hetiang chiah hian Pathian chuan i hnenah a sawi ve em ni le? Thlarau lama puitlinna chu eng nge ni le? He hringnun zinkawng kan zawh meknaah hian Pathian chuan eng thil nge kan hringnunah hian a tih duh? Bible chuan a chhanna min pe a, chu chu Pathian duh dan chu Krista ang zual zel turin min duh tih hi a ni. A mawl mang ang reng hle na a, hriatthiam a harsa em em lawih si. I nu i chhun hle mai emaw, i unaupa nen in inang hle mai tiin mi tu emaw chuan an ti tawh mai thei che a, in chhungkua inanna chu nangmahah an hmu tihna a ni. Pute chuan an tute an lo pian hian tunge an chhun ang aw tiin ngaihtuahna an lo seng thin a, nupa pawh hi a lo rei tual tual a, an inang tual tual a ni tih i hre tawh mai thei. Chung zawng aia thuk zawk chuan. A Fapa ang zual zel turin Pathianin min duh a ni. Kawng leh lama sawi chuan, Lal Isua an zual zelna chu Pathian min ruahman sak a ni a. Mahse, taksa pianphung lama ang ni lovin, midang chunga kan rilru put dan leh tih dan zawkah ang turin min duh tihna a ni. Chatuan ata tawh Pathian ruahman chu Ama Fapa ang taka awm turin a ruat lawk si a, tiin Bible chuan min hrilh a. A chhungte kan nih avangin amah ang tur kan ni. Pathian duhzawng chu eng nge ni tih kan hria em? Krista i an zual zel kha Pathian duhzawng chu a ni. Hei hi thlarau lam puitlinna a ni bawk a, hei hi i thlen tum ram a nih chuan chu chuan i nun a thlak danglam sak ngei ngei ang che. Nia, mi thenkhat tan chuan a tha khawp ang. Mahse, ka tan chuan a tha ve lo. Nitin buaipui tur ka nei tam tawk tawh. Chutianga tawngtai reng hman pawh ka ni lo. Kei chu ringtu pangngai nih hi ka duh tawk. Mi thianghlim nih ka tum lem lo tih duhna thinlung thlemna i tawk thei. Amaherawh chu, chutiang ngaihdan neih chu Pathian duhdan hriat fuh tawk loh vang zawk a ni. Mi thianghlim tlem te tan chauha tih tur nia kan ngai a nih chuan kan dik lo tihna a ni. Krista ang zual zel tura nun chu kan mawhphurhna a ni a. Tuna i awmna hmun atang khan Isua ang zual zel turin Pathianin a duh che. Isua khan a nitin nun dan a ngaihthah ngai reng reng lova, a kalna hmun apiangah mite nunah a inrawlh thin. A chawlh hun apiangin vana a Pa nen hun an hmang dun thin a. Chutiang chu kan tih dan tur pawh a ni. Isua khan nawr luihna karah pawh nun dan a thiam a. Pathian ruahmanna chu a pen bosan ngai lo. A zirtirte tana a tawngtaina na hnung ber chu. Nangin anni chu khawvel ata i lak chhuah tura ngen ka ni lova, misual lakah chuan i hum tur ka ti zawk a ni, tih hi a ni. Engtin nge Krista chu kan an zual zel thei ang le? Engtin nge a nih thei ang? Kan nun dan engkim hi a thuneihna hnuaiah kan pek chuan Krista chu kan ang zual zel mai dawn a ni. Kum tam tak liam ta khan mi pakhat thusawi hi ka hre reng thin a. Krista chu Lalpa a nih tak zet chuan kan nun kawng tinrengah kan Lalpa a ni tur a ni tih hi. Isuan, Tu pawhin mizui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin a kraws puin mizui rawh se, a ti a. Baptistu Johana chuan, Ani chu tlatlum tur a ni a, kei erawh chu lang tur ka ni, tiin a lo puang tawh bawk. Hei hi i thlen tum ram chu a ni ve em le? Ka tleirawl laia Krista hnena ka inhlan khan, Pathian ngaihdamna ka mamawh a ni tih ka hria a. Ka nun hi inthlak danglam tur a ni tih ka hre bawk a. Pathian chuan keimah a a then a zar chauh a duh lova, ka pumpui hian a duh a ni tih tlem tlemin ka hre chho ve tial tial a. A thuneihna hnuaiah chuan ka nun zawng zawng chu hlan turin min duh a ni tih ka hre zual zel a. Krista chu ka lal leh chhandamtu a ni tih chu ka hriat hmasak ber a ni a. Tichuan ringtu nunin a ken tel turte hi chu a hnuah ka hriat thiam ve chauh te an ni. Tun thleng pawh hian chu chu hriat belh zel tumin ka la zir mek zel a ni. Hei hi mi tam tak nunah pawh a dik ve ngeiin ka ring. Nun thar kan neih avangin kan lawm a, Pathian ngaihdamna kan chan avangin kan hlim em em a. Kan nun hlui chu hnuchhawn a, sual kalsan kan duh thin. Mahse, hun a lo liam zel a, kan nun hlui kan lo thlah tak tak lo avangin kan buai chho tan a. Engtiang pawhin paih tum sa teh mah ila, kan chin dan hlui chu keimahni ah a la cham bang reng a, tlem a zawng chauh a inthlak danglam mai zawk a ni. Enge kan buaina ber chu ni ta le? Kawng hrang hrang a awm thei ang. Mahse, a bul ber chu Isua thuneihna hnuaia kan nitin nun kan hlan loh vang a ni. Lal a nihna chu kan ngaihthah a, a tanpuina dil lovin keimahni theihna hmangin kan nun chu thlak danglam kan tum thin. Kan nun zawng zawng hi a thuneihna hnuaia kan hlan loh vangin kan buai thin a. Chutiang chu kan nih avangin Thlarau Thianghlim, Nun thlak danglamtu hnathawh chu kan dal thin a lo ni. Krista thuneihna hnuaia i nun pumpui hlan chu i ngaizam mai tur a ni lova. Hei hi hre reng rawh. Pathian chuan ti tura a duh che chu. Krista ang zual zel turin a ni a. A thuneihna hnuaia i nun zawng zawng i hlan vek chauhin Krista anna kawngah i ṭhang lian thei dawn a ni. Indona kan hmachhawn hmasak ber ṭhin chu Krista hnena kan inhlan ni hian a ni. Kan nun hi thunun kan tum a, midangin kan nun thunun an tum chang pawh hian kan duh ngai lo. Pathian ngei pawh kan pawm thei lo ṭhin. Thil at thlak tak pawh ti ila midangin kan tih tur an sawi kan ngai thei lova, luhlul chhuahin kan ti lui zel thin. Hei hi kan nitin nuna thil thleng dik tak chu a ni a, kan thlarau nunah a dik lehzual a ni. Thlarau lama thanlennaah hian pumpelh kawng a awm lova, Krista hnenah kan inpumpek thei a, kan inpumpek duh miah lo thei bawk. Tuilai rapa awm theih a ni lo. A thuneihna hnuaia intuk luh kan hnawl a nih chuan amah kan ang thei ngai lo vang. Tichuan Setana chu hnehtu a lo ni ang a, a tlawm zawk kan ni dawn tihna a nih chu. Chutiang a nih chuan Pathianin min ruahman sak hlimna tak tak chu kan chang thei ngai dawn reng reng lo va. Pathian ram a taka lo tem lawkna hlimna pawh chu kan hmu thei ngai dawn hek lo a ni. Miten i nunah khan Krista nun engemaw tal an hmu em le? Krista nen chhungkhat in nihna leh in inanna i nunah khan a awmin an hria em? An hmu lo a nih chuan Pathianin i tan a ruahmanna pen bosanin i hma hun chu liam tir suh. Isua ang zual zel turin a hnenah chuan intulut zawk ang che. Sim la. A thuneihna hnuaiah chuan intulut rawh, i inchhir ngai lo vang. Kristian nun hi a hrehawm zawng hlirin thlir lo hram ang che. Chutiang ngaihdan chuan mahni hlimna tur pawh a hnawt bo thei. Beidawnna ruamah min hruai lut thei a, ringtu intite zingah hian thenkhat chu chutiang mi chu an ni. Anmahni enin Krista lam hnaih phah chakna bo vek thei khawpin an nun chu a chau a ni. Chutiang chu Isua nih dan a ni ve ngai lo va. A thil tih chuan mite a hip khawm a, amahah chuan an la hmuh ngai reng reng loh nun an hmu a. Chu nun chu chan ve an chak thin. Miten Krista an en khan hlimna leh muanna leh lainatna an hmu thin a. Amahah chuan Pathian hmangaihna chu an hmu thin. Pathian chuan chutiang nun, Isua nun ang chu min pek a duh a. Isua'n a zirtirte hnenah chuan, Ka lawm nangmahni a awm reng nan leh in lawm a kim nan heng thu hi in hnenah ka sawi a ni, a ti a. I Kristian nun chu a hlimawm lo a, a ngur chuai a nih chuan hei hi lo hre teh, i dik lo a ni tih hi. Pathian chuan tha zawk a thlak hmasa lovin kan nun atang hian eng thil mah min laksak ngai lo. Ka sawi lai hi chuan a dik loh hmel viau mai thei. Mahse, nakinah i hrethiam chawp ve mai ang. Chumi hunah chuan Pathian finna leh thatna chu mak i ti ngei ang a. I sal tanna chin dan tha lo i neihna chu Pathianin a laksak che a nih chuan nun dan tha zawkin a hnawhkhah sak ngei ngei ang che. Mite sawisel i chinna te, anchhia te a laksak che chuan hmangaihna tawngkam te, fakna leh fuihna thu tein a thlaksak ang che. Mahni hmasialna rilru a laksak che a nih chuan a duhzawng tih duhna thinlung nen hlimna leh phurna a pe ang che. Pathian thil tum chu thil tha lo min lak bo sak hi a ni ngawt lo va, a aia tha zawk min thlak sak hi a ni. A ruahmanna chu Thlarau Thianghlim hmanga min siam thar leh hi a ni a. Bible chuan, He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng, a tha leh lawmtlak leh that famkim chu in hriatfiah theih nan, in rilru a thar a awmin lo danglam zawk tawh rawh u.